Pennet Programme thlirtute Lalpa Isua hmingin chibai ule. Tunkar chhunga UPC North East India Kohhran rawngbawlna chanchin thar thlirin lo ngaithla ang u. December ni sarih thawh tan tlai khan General PYD Board neih a ni. Board meeting hian kum 2021 General PYD budget tur ngaihtuahin cheng nuaih 14 sing thum sangkua zanga a ruahman a, Calvary Bible College-a zirlai khum 46 a thar a thlak sak ni se tiin a pass bawk. Mizoram chhunga District panga ten hetiangin khum thar hi an tum ang. Aizawl East District khum 15, North Mizoram District khum 15, Lunglei District in khum 10, Chhimtuipui District in khum 3, Lawngtlai West District in khum 3 te an tum dawn a ni. General PYD Conference in kum puan atana a lo pass tawh thutlung puan war hawnna neih dan tur ngaihtuahin December ni 12 in rinni chu hma dar 11 ah General Headquarters Committee Room ah buatsaih ni se tiin a pass a, General Superintendent Rev Lalmalsawma sai lo hawng turin an ruat bawk. Heng bakah hian kum 2022 atangin PYD membership fee hmun thuma thena hmun hnih chu Ships for Christ account ah dah luh thin turin an pass bawk. General PYD hian kumtin missionary 10 a chawm thin a, hemi bakah hian tanpui ngai an awmin a tul angin a luang chhuak thin bawk. General PYD Board hi General PYD President Rev. H. Lalropuian a kaihruai a, General Official pathum Rev. Lalmalsawma Sailo, Rev. R. Larinsanga leh Rev. Zohmingthanzama ten an telpui bawk. November ni 24 Pennet meeting in a lo pass tawh angin December ni 19 leh ni 20 chhung hian LPS Vision leh Zonet Cable TV kaltlangin Crusade buatsaih a ni dawn ta. He program thupuiah hian mitin ta tur chanchin tha tih thupuiah hmangin Pathian thuchah puan chhuan a neih a ni dawn a, Evangelist Lalchhuanmawia Sailo, Rev. VL Hnemtluanga leh Rev. Lalmalsawma Sailo te speaker tura ruat an ni a, Evangelist H. Lalrinawma, Unaupa Lalthansanga Kawlni, Unaupa Lalruatdika Fanai, Unaunu Ramthar Zuali, Unaunu Laltleipui, Unaunu Laldinpari leh Unaunu Lalhlupui ten zai rawngbawlna an nei thin bawk ang. Inrinni zanah Dariatah program tan tur niin Pathianniah chawhma dar 10, Pathianni zan dar 7 te program hi tan tura ruahman a ni a, Kohhran mi a tam thei ang berin he program hi lo chhim turin Pennet chuan min ngen a ni. LPS ah LPS 1 ah Zonet ah bawhbelah te tih chhuah a ni ang. District hrang hrang rawngbawlna chanchin ngaihthlak chhun zamila Aizawl East District rawngbawlna chanchin December ni riat atanga ni 10 chhung khan Aizawl East District Board vawiza 24 na District Committee Room ah neih a ni. District Board hi Rev. Biaksangzuala District Superintendent chuan a kaihruai a, he hunah hian bial atang leh official atanga agenda lut eng emaw zat an ngaihtuah a, he thu buatsaih lai hian an thu pass kan hre hman lova, kar leh ah tihchhuah tum a ni ang. District Board ah hian Board member an tel kim thei a ni. December ni li zirtawp ni khan District Committee Room ah Aizawl East District Sunday School Department Board vawi 36 na tluang taka neih zawh a ni. He huni Rev. HL Thakunga Director chuan a kaihruai a, Aizawl East District Sunday School Board hi District Kohhranpui hruaitute bakah Rev. R. Laichhingpuia General Sunday School Director chuan telpuiin General Sunday School Department hmalakna hrang hrang report sawiin tawngtaina a hmang nghal a ni. Bial atang leh official atanga agenda lut eng emaw zat awmin chung zinga an thu pass langsar zual te. Hrileng avanga inkhawm theih a nih loh avangin Sunday School thawhlawm khawn dan tur ngaihtuah niin thawhlawm hi lakkhawm ngei tha tih a ni a, bialin emaw localin emaw tha tura an hriat angin hma lo la se tih a ni. District Kohhranpui hian District Sunday School-ah kum 2021 atang hian naupang Sunday School hall sakna turin cheng nuai nga dah ve ni se tih chu District puiah thlen tura tih a ni. Puitling leh naupang Sunday School zirtirna hi social media lamah tih chhuak turin General Sunday School-ah thlen ni se tih a ni. Sunday School exam question leh answer key chu ennawn turin General Sunday School-ah thlen tura tih a ni. Aizawl East District Sunday School Board hian kum 2021 budget atan nuai 11 sing thum sang li leh zanga an pawm bawk a ni. December ni thum ni nga ni khan District LAD Executive Meeting neih a ni a, Unaunu Zion Parmawi Bible Women District LAD President chuan a kaihruai a, he hunah hian thu pawimawh tak tak ngaihtuah niin an thu pass langsar zual te. Kum 2020 chhunga cancer vei pual thawhlawm lut atangin Cancer vei damlo report dawn mi 21 te hnenah tanpuina hlan ni se tih a ni a, mi pakhatah cheng 7000 theuha hlan ni se tih a ni. Kum 2020 LAD Day thawhlawm District in a chan Biakinn Salai Kohhran harsa zual tanpui nana hman ni se ti a District Conference in District Conference rorel in a lo pass tawh angin heng Kohhran te hnenah hian Biakinn sak tanpuina pek ni se tih a ni. Tualbung Saitual bial, Teikhang Ngopa bial, Keichum Serchhip Dinthar bial, Dinthar Champhai bial, Vanbawng Suangpuilawn bial, Serzawl Darlawn bial. Kum 2021 General LAD Conference Serchhip biala thlen tur pualin kum 2021 membership fee khawn rualin member tinah cheng 20 ai tlem lo khawn leh ni se tih niin conference thlengtu tanpuina atan Serchhip bial te hnenah pandal zarin cheng 2,000 leh biakin zar zumin cheng 1,000 singa pek ni se tih a ni. Kum 2020 District LAD Conference in HIV darh zau zel tur laka kan him theih nan hma lak ni se guideline pawh District OB ten lo ruahman se tia an lo pass tawh angin heng mite hian ruahmanna lo siam se tih a ni. Unaunu R Lalramsiami Bible Women Assistant Secretary District LAD Reverend H Lalropuia Mualpui Bialtu Pastor leh Unaupa Johnny Lalthafamkima District Headquarters Kohhran. Guideline hi kum 2021 bial LAD inkhawmpui hma a chhiar theih tur a tih niin local LAD ten Kohhran mipui tam ber laiin biakinah chhiar chhuah tura hma lak ni se tih a nih bakah naupang Sunday School-ah chhiar chhuah thin ni se tih a ni bawk. District LAD Executive Meeting hian General Missions Field-a Christmas present atan General Missions Department-ah cheng 50 pek ni se an ti bawk a ni. Aizawl East District Thianghlimna Committee in ruahmanna a lo siam angin District chhungah December ni sarih atanga ni 13 chhung hian No Tobacco Week hman a ni a. District Thianghlimna Committee in circular a chhuah angin hrileng avangin Kohhran ten inkhawm program siam theih ni lo mah se tual chhung Kohhran tin te chu a hlawk thei ang bera hmang turin remruat mai ni se a ti a. Week chhungin Kohhran ho te chu zuk leh hmuama inthiar fihlim a, la nghei thei lo te pawh nghei tura ruahmanna siam turin ngenna a chhuah bawk a ni. No Tobacco Week den chen hian Reverend C Lal Engliana District Thianghlimna Committee Chairman chuan thuchhuah a siam bakah LPS leh Zonita Pennet Programme-ah thawhtan ni atanga zirtawmni thleng khan zuk leh hmuam that loh zia inzirtirna chhuah a ni bawk. Aizawl East District PYD hnuaia Media Ministry rawngbawlna chu Zoom kaltlangin neih chhoh mek zel niin December ni ruk Pathian zan dar sarih khan thuthlung hlui thlirna atanga Isua Krista nihna tih thupui hmangin zawhna leh chhanna hun hman a ni. He hun hi Evangelist H Lalhlimpuia Chairman Media Ministry chuan kaihruaiin Pastor C Mangthangvunga Lecturer CBC chu presenter-ah hman a ni. He hun hman hi hmun hrang hrang atangin PYD member te chuan chhimin a chhimtu te hian hlawkthlak an ti hle a, chhimtu tam lai berin mi 79 an awm a ni. Pastor C Mangthangvunga hnen atang hian thutlung hlui thlirna atanga Isua Krista nihna hrang hrang te ngaihthlak a nih hnuah zawhna awm ang ang te chhana hun a hmang nghal bawk a ni. Aizawl East District PYD Media Ministry hi November ni 29 Pathianni zan khan khuhhawnna Rev. C Lalmalsawma District PYD President chuan lo nei tawhin tunah hian chak taka hma lak chhoh mek zel a ni. Social media kaltlanga hmanrua hman theih ang ang hmangin rawngbawlna kalpui tum niin flyer te siamin WhatsApp status a hman theih tur Pathian thu tha tak tak te siam chhoh reng a ni bawk. December ni ruk Pathianni khan Thuampui bial Thuampui Kohhranah bialtu Pastor Rev. KVL Hmangaihkima kutah mi pali insual ngaihdamna baptisma an chang a, an zinga pahnih hi Kohhrana seng luh thar te niin pahnih hi Kohhran mi ni sa te an ni. Rev. KVL Hmangaihkima hian nau pahnih hlanna a nei bawk a ni. Upper Republic bial Upper Republic Kohhranah pawh December ni ruk Pathianni vek khan bialtu Pastor Rev. C Lal Engliana kutah mi pali insual ngaihdamna baptisma an chang bawk. Rev. Biaksangzuala District Superintendent chuan Pathianni hian Bethlehem bial Harmon Venghlui biak in sak thar hawnna a nei ang. Lunglei District rawngbawlna chanchin December ni riat atanga ni khawchhung khan Lunglei District Board vawi zahnih pakhatna District UPC Conference Hall-ah Superintendent Rev. C Vanel ena kaihhruaina in neih a ni a, an rorel tlangpui te. T Biaklala, son of Ram Ramfangzawa of Farm vengin General Licence a dilna chu recommend ni se tha tih a ni. Driver Samson Lalramdina chu kum khat chhung atan rawih chhunzawm leh ni se tha tih a ni. Rungchang Local Chakpikarong Chandel District Biak in sak tanpui nan Lunglei District hmingin cheng nuai khat pek ni se tha tih a ni. General Field Dakuakhana Biak in hmun tur ram lei nan cheng nuai hnih si nga pek ni se. He board hian khawvel hlimhlawp thil kohhrana lak luh lo tur te a ruahman bawk. Kumin 2020 Christmas kan hman theih dawn lo avangin Pennet kaltlanga live program TV ah leh YouTube kaltlanga neih buatsaih ni se. Hetiang hian kum 2021 atanga 2022 hruaitu turte ruat thar leh an ni. Missions Department Director Rev. R. Vanel Enga, Secretary Evangelist V. Lalduhawma, Rahsiveng, Treasurer Evangelist Remruatpuia Fanai, Farm Veng. Sunday School Department Director Evangelist F. Lalhmangaia Farm Veng, Secretary Evangelist PC Zosangliana Venghlun, Treasurer Evangelist R. Ropianga Headquarters, Pentecostal Youth Department President Evangelist C. Lalremchhunga Venglai, Vice President Evangelist Lalrinmawia Rahsi Veng, Secretary Evangelist Laldinpuia Sailo Rahsi Veng, Assistant Secretary Upa C. Malsawmkima Headquarters, Treasurer Evangelist Lalringzuala Pachuau Pukpui, Financial Secretary Unaupa K. Lalrintluanga Luangmual, Ladies Auxiliary Department President Unaunu Lalramlawmi Sailo Bible Women Ramthar, Vice President Unaunu C. Lalvanlalzamveli Bible Women Kikawn, Secretary Unaunu R. Lalramchhani Rahsiveng, Assistant Secretary Unaunu C. Lalremsiami Theiriat, Treasurer Unaunu Lalramkungi Pachuau Venglai, Pentecostal Children Department President Unaupa C. Ramluahpuia Electric Lunglei, Secretary Unaupa Jacob Ram Engmawia Rahsiveng, Treasurer Unaupa PC Vanlaltluanga Pukpui, Literature Committee Chairman Rev. Ralkap Kunga Khiangte Venglai, Secretary Unaupa Pi Samson Vanlalfela Pukpui, Treasurer Evangelist MS Dongliana Hnamte Ramthar AOC, Building and Properties Committee Chairman Upa TH Lalropuia Mualcheng South, Secretary Upa Awma College Veng, Treasurer District Treasurer, CEC School Board Chairman District Superintendent, Secretary Treasurer CEC Principal, Ex-Officio Member District Treasurer, Ex-Officio Member District Secretary, Member panga ruat belh te. Upa C. Lalhmangaia Venghlun, Evangelist C. Lalremchhunga Venglai, District Missions Director, Rev. K. Lalchhuansanga, Rev. C. Lalhriatpuia, Offset Press Chairman, District Secretary, Secretary Press Manager, Treasurer District Treasurer, Ex-Officio District Superintendent, Rev. C. Hmingthanfala, Rev. Lalbiakdika Chawhte, Pennet Board Chairman Rev. PC Lalfakawma, Secretary Unaupa K. Lalrintluanga, Treasurer Unaunu R. Khawngaihzuali, Ex-Officio Member, District Superintendent, District Treasurer, Evangelist Remruatpuia Fanai, Thianghlimna Committee Chairman, Rev. C. Lalhriatpuia, Secretary, Evangelist T. Lalzawmsanga, College Veng, Treasurer, Unaunu Lalramlawmi Bible Women Ramthar, District Official, Ex-Official, CEC Vice Principal, Unaupa C. Lalrosanga, Pukpui, District Evangelist, Evangelist F. Lalsanglura, Khoshi, Evangelist Simon Hmar Sertlangpui, Evangelist Lalringzuala Pachuau Pukpui, Pentecostal Bible School PBS Board, Principal District Superintendent, Secretary District Secretary, Treasurer District Treasurer, Zirtirtu ruat erawh chu Pentecostal Bible School Board in lo ruat se tih a ni. Pentecostal Social Ministry, PSM, Chairman Rev. C. Lalrintluanga, Secretary Upa C. Lalhmangaih Venghlun, Treasurer Rev. R. Vanel Enga, Ex-Officio District Official, Committee Member, Member te chu OB ten lo ruat mai se tih a ni. District Music Committee Chairman Rev. PC Nghakliana, Secretary Evangelist R. Lalnunthala, College Veng Treasurer Rev. C. Lalrintluanga, Nukum 2021 Budget atan chengmak ta duai 60 nuaih li sing thum 2000 an pawm bawk. December ni ruk Pathiani khan Lunglei District Missions Conference vawi 46na rorel inkhawm chu Venglai Biakinah Director Rev. R. Vanlaleng a kaihhruaina in tluang takin neih a ni. He conference hian kum 2021 atanga 2022 atan Home Missions Field pasarih hun leh ni se an ti a, kum 2022 District Missions Conference nan pukpui an ruat bawk. Report bua a lan danin Lunglei District Missions Department hnuaiah hian Missions Field pasarih awm mekin heng Missions Field te hi Home Missionary ten an thut chilh a, report hun chhung hian mi thar 46 seng luh a ni. Rorel inkhawm neih chhung hian Home Missionary te hnenah Lunglei District LAD, Headquarters Bial LAD, Rahsiveng Bial LAD, Pukpui Bial LAD te bakah a dawltu Venglai Local LAD ten thilpek an hlan a ni. December ni sarih thawh ṭan ni khan Lunglei District Missions Department Board chu Conference Hall-ah Director Rev. R. Vanlaleng a kaihhruaina in neih a ni a, an rorel pawimawh zual te. Home Missionary thar pasarih lak a ni a, hetiang hian an awmna tur hmun nen ruahman a ni. Evangelist R. Lalrokhawma, Bualpui V Field, Evangelist Lalhriatmawia, Thiltlang Field, Evangelist Rohlupuia, Thahlun, Laisural Field, Evangelist K Lalhlupuia, Chengpui Field, Unaupa Lalrinzuala, Zetet Field, Evangelist R Lalthlamuana, Vaisam Field, Evangelist T Biaklala, Putlungasih Field. Home Missionary lak thar te hi Induction Service neihpui ni se, a hun a hun chu District hruaitute kutah dah a ni. 2021 atanga 2022 Missions Department Driver atan unaupa Joseph hming dai lova rahsi veng chu lak a ni. Thangpuia Kohhran din tura hma lak ni se, District hruaitute leh Luangmual Bial OB Missions Department ten kum tharah ruahmanna siamin bawhzui se. Bunghmun bialin Crusade Fund an dil angin pek tha tih a ni a, tin kum 2021 atang chuan Crusade Fund cheng singkhat inpek tawh ni se tha tih a ni. Kum 2021 budget atan cheng nuai 81 sing ruk sangli ruahman a ni. December ninga inrinni khan Pukpui Bial PYD te chuan Pukpui Local Sunday School Hall-ah District PYD Conference rorel bawh zuiin a mamawh apiangte hman turin Civil Hospital tan thisen an pe. Thisen pek hma hian function tawi hman niin rawngbawltu Pi Samson Vanlalfela Section PYD President in hun a kai hruai a, Bialtu Pastor Rev. PC Nghakliana chuan hun serh hmangin Civil Hospital Blood Bank-a thawktute hnen atangin thusawi ngaihthlak a ni bawk. Thisen hi unit 51 pek niin mipa 34 leh hmeichhia 12 in thisen hi an pe a ni. December ni li zirtawpni khan Lunglei District PYD Board chu President Evangelist V Lalduhawma kaihhruaina in District UPC Conference Hall-ah neih a ni a, an rorel tlangpui te. Nakum 2021 a Bial PYD Conference a hranga nei turte chuan February Pathianni hnuhnung berah nei se tha tih a ni. District Conference in Missionary sawm chawm ni se tih a lo rel tawh chu bawh zuiin Missionary chawmna atan cheng nuai khat sing hnih dah a ni a, hei hi bial hrang hrangah sem nghal a ni. Calvary Bible College, CBC, Shillong tan khum sawm siamsak ni se tha tih a ni a, hei bakah hian thil dang an mamawh leisak ni se, hruaitute nen lo inbia se tha tih a ni. Nakum 2021 April ni 23 atanga ni 25 chhunga Lunglei District PYD Conference Hnahthial hmuna neih tur thlir lawkna neih a ni a, he hunah hian thupui neih ni se, thupui tur leh speaker tur bakah programme chu hruaituten lo ruahman se tha tih a nih bakah, Conference chhung April ni 24 inrinniah rorel member ni lo zawngin fellowship-a hun hman ni se tha tih a ni bawk. Nakum 2021 District PYD budget atan cheng nuai 12 singkhat leh zanga chu pawm a ni. He board hi District Superintendent Rev. C. Vanal Ena leh Secretary Rev. PC Lalfakawma ten an ho a ni. Churachandpur District rawngbawlna chanchin December ni kua ni lai ni khan Bukpui Local Chairman Upa Sawngvuma te chhungkua in sial talin Pathian hnenah lawmthu sawi chawimawina an nei a, Rev. K. Lalramdina Pangzawl bialtu chu Speaker-ah hmang a ni a, a nupui leh Evangelist Alex T. Lamminthanga te nupa leh Home Missions Worker Evangelist Kamkhawluna ten an tawiawm bawk. December ni 12 inrinni khan Pangzawl Section huam chhunga Tual chhung Kohhranpui Committee member te chuan District Headquarters Biak in Salem vengah seminar an nei a, thupui atan Kohhran cher leh sang leh hna. Tih leh Tualchhung Kohhran Inenkawlna Administration tih te a ni. Resource person atan bialtu Pastor KL Ramdina a ni ang. Churachandpur District LAD ten bial hrang hrangah seminar an neih zawh hnuin December ni 12 inrini khan District LAD target chhunkhawmna an nei a, Board meeting an nei chhunzawm nghal. Chhimtuipui District rawngbawlna chanchin December ni riat thaw leh ni khan Phura Kohhran Tuipang bial te chuan chhungkaw khat chenna in tur hnatlangin an sak sak a, in sakna tur bungraw mamawh hrang hrang te Kohhranin a ngaihtuah sak a ni. Unaupa K Zotha te chhungkua District Headquarters a lawi te chuan kum khat chhung atana building target an neih tlakna atan vawk an vulh a. Vawk an hralhna atang hian biak in sakna target cheng singthum sangthum leh zathum chu December ni riat khan lawm takin kohhranah an hlan a ni. December ni kua atang ni sawm chhung khan Chhimtuipui District Headquarters Sunday School Hall UPC North East Chindia Office Complex-ah Kohhranpui chuan kum tawp board an nei a. District Missions Department ten December ni riat thawh leh ni khan Siaha Council veng Kohhran biak inah District Missions Department te chuan District Board an nei a, member ko kim takin an kal. December ni sarih thawh tan ni khan District Headquarters Sunday School Hall UPC North East Chindia Office Complex New Siaha ah District PYD chuan kum tawp board an nei a, an thurel tlangpui te. Sanghnih 21 District PYD Budget atan cheng nuai hnih sing sarih chu pawm a ni. Chhimtuipui District PYD inkaihhruaina dan bu, Revised and Enlarged Editing Board te buatsaih chu Kohhranpui pawmpui atan pawm a ni. General PYD Conference kal dan tur leh agenda tur rel a ni. Hri leng mek Covid 19 Corona Virus laka inven dan video clip insiam siak ni se, lawmman pathumna thleng siam tur niin Sanghnih 21 Conference ah lawmman hi hlan tur a ni. District PYD Conference rorel No Tobacco to PYD hmalakna chi khat atan zuk leh hmuam vaihlo that lohna article inziah siak ni se, lawmman tha tawk tak buatsaih tur a ni. General PYD atanga lehkha an hmuh CBC ah khum pathum dah tur a ngenna chu tihhlawhtlin ngei ni se, khum pathum hi dah ni se tih a ni bawk. Bial PYD report tha tak tak ngaihthlak a ni. District Board vawi 76 parukna hi Evangelist Robert B. Lalnunsiamati, Vice President, chuan a kaihruai a, member an kal tha hle. December ninga inrinni khan Chhimtuipui District Headquarters Sunday School Hall, North Siaha ah Siaha Bial Board Meeting an nei. He meeting ah hian kum 2021 Siaha Bial Kohhranpui Budget leh Department hrang hrang te budget siam chu pharh niin siam that ngai te siam that a nih hnuah lungrual taka pawm tlan a ni a, heng bakah hian bial hmasawnna tur thu pawimawh tak tak te rel a ni bawk. Tlai lamah Board member ten zanriah tuihnai tak an kil ho nghal a ni. Kum 2021 Siaha bial Kohhranpui leh Department hrang hrang budget pawm tak belhkhawm hi cheng nuaih sawm, sing ruk leh sang ruk a ni. North Mizoram District rawngbawlna chanchin UPC North East India North Mizoram District te chuan December ni sawmdingah ni khan District PYD Conference vawi sawmnga pathumna rorel inkhawm an nei. Rorel inkhawm hi District Headquarters Kohhran Biak in tui khuah tlangah neiin District PYD President Evangelist J Vanlalruatan a kaihruai a, District puipa ten an ho thei bawk. Conference rorel pawimawh zual te. Kum 2024 thlenga District PYD Conference neihna tur hetiang hian an ruahman. Kum 2021 ah Vairengte bialah Kum 2022 ah Headquarters bialah rorel inkhawm. Kum 2023 ah Bairabi bialah Kum 2024 ah Headquarters bialah rorel inkhawm. District PYD te hmalakna a kawrthah khua a rawngbawlna an neih chu chhunzawm zel ni se tih passed a ni bawk. Report bu in a tarlan danin kum 2020 ah District PYD member sangruk za sarih sawmnga pakua awmin member za sawm sarih parukin kum 2019 member aiin an pung. Report hun chhungin PYD member thi 70 an awm. PYD dinna local 151 awmin PYD din lohna local 28 a la awm bawk. Report hun chhungin zuk leh hmuam laka fihlim PYD member 1,196 niin zuk leh hmuam nghei thar 70 an awm a. Headquarters bial chu zuk leh hmuam ti lo tamna ber bial ni bawkin member 69 in zuk leh hmuam an ti lo a ni. Report hun chhung hian PYD rawngbawlna a member thar neih zat mi 38 lai an awm bawk a ni. December ni ruk Pathianni khan June ni 22 2019 atanga Biakin sak bul tan tawh Luimawi Preaching Point Biakin chu Reverend Laltluanga, Superintendent North Mizoram District chuan Lalpa Isua hmingin a hawng. Biakinn chhung lamah Bialtu Pastor K Malsawmkima'n programme kaihhruaiin Evangelist PC Lalramchhuanmawia hnen atangin technical report ngaihthlak a ni a. Rev Laltuanga Superintendent North Mizoram District chuan Pathian thuchah puanchhuahna neiin Pathian hriak thihna hnuaiah khuang vuak ni lo mah se thlarau lam hla tum hnih lai mai sak a ni. He programme hi Bairabi Bialtu Pastor Lalhmuakliana Hnamte chuan tawiawmin Chairman sawm angin thu tawi sawina a nei a, Rev. C Lalbiakzuala'n hun tawp tawngtaina a hmang bawk a, programme zawhah Biak Intualah refreshment hlimawm tak kil ho a ni. Luimawi khuaah hian Evangelist PC Lalramchhuanmawia'n rawngbawlna nei mekin Kohhran member 30 an awm a, Church Board member panga an awm bawk a ni. Biak in sak thar hi a dung lam fit 36 leh a vang fit 18 a ni. Biak in hmun zau zawng hi a dung lam fit 70 a ni a, a vang lam fit 65 a ni. December ni riat thawh leh ni khan K Sareli Biak in Rengdil bial ami chu North Mizoram District Superintendent Rev Laltuanga'n Pathian hnenah hlanin a hawng a, Biak in chhung programme hi Bialdu Pastor C Lalthlengliana'n a kaihruai. Tirhkoh thawk lai unaupa Lalrindika hnen atangin report tawi ngaihthlak a ni a, Biak in len zawng hi a dung fit 32 leh a vang fit 60 a lian a ni a, cheng nuaih khat singriat sangruk zanga 32 senga sak zawh a ni. Rengdil PMF ten work camp neiin an sa a, ni 12 chhungin an sa zo a ni. Mi inphal te hnen atangin thil pek chi hrang hrang bakah sum leh pai pawh an dawng nasa hle a, kohhran ho te an lawm hle a ni. Biak in hawnna hunah hian tirhkoh lo awm tawh Evangelist Vanlalzemawia leh bial chhung kohhranpui hruaitu te, tirhkoh te, upa te leh member thenkhat ten hun hmangin tlai lamah ruai kil ho a hun hman a ni bawk. Aw le, khati zawng kha tun tum atana UPC North East India Kohhran rawngbawlna chanchin thar kan thlir leh ngaihthlak ho leh theih te a ni e.